ole voina hei saphet ko tarin min tir angin kaini chungte branch te ngu a zo te kaya covid 19 doin kan variak pheya hei kan hmula hi tiau lui ania hei aluan dan hi an maksak dang dai khopa mizoram lamzong hi anua barma ram ria son alai taka son a fim le dai me hei hi thil maksak ve tak chu ni engwanga mizoram hi nubi nge ti hriata ni lova kan chui chiang dona enge anut chan hei ni chuan kan hre lova ma se hei mita hmu theya hianin alai taka son a fim le anu hi in then phak mai ni hei hian en tir te po neyang ma se mi thiam te kan ni lem lova kan zir chiang don lem lova kan hmu ang tok hi kan rin dan ani mai ni ke ni chu high school po pass lo kha kan nia kan hriat hi tamwak lova helai lui hi alai taka a fim le anu in a in then ti hi kan hriat chhun chu ani mai ani